Lallianmawia Pachuau official YouTube channel thlir tu le ngai thlatu zong te chibai kabuk le veka cheu episode pahnih na khan rin pui nen an chungchang te ahnua anupui nita biak than tluangi aton dan le nupuya anei tak dan baka sarkar na atho dan chungchang te kanon soi to a khata khan anupui biak than tluangi nen anin nei kum kha aziak lama ti diksi in kanon soi sol pal hlau maya kumsang khazakwa somriat pahnih nilovin kumsang khazakwa somriat pathum kumtop lama innein sang khazakwa somriat pali kumtopa anfama sajok lalnun puya kha an nei ani ti sual pala ngai dam kandil ni se tuntrum episode pathum na hian zai le hlaphua lama akal chaudan le keset asiam chaudan chungchang kanon soidon ani an unaw zinga upaber.tu PC tlinvela chu apa in tringtrang alei saka PC tlinvela hi zai thiam ve tak mai ani a puipun ni khua a zai tura kau ber thin le an hol lor ber thin ani kortha tlang dung le loki chera phai ruama te chuan zai thiam thana thang ve hat thin ani a u sikul kal hlan chuan moite chuan tringtrang chu alo khoi ve thina a u omlai hi chuan a u hau a hlau awangin a khoi thangam meu lova a u tringtang perdan te chu ngun em mai hian alo en kar thina englai hinge a u khan a me a engtin nge a me ti zong chu hriat tumin alo en thina a u omlo ve le chuan a u perdan zirin alo perve tlo thin ani chutianga tringtang lom le inzir pe na chu kumruk mi lek ani chuan tringtang per chu thiam naran chuan a thiam chu ani tamaya kumsari ani meu chuan mi hlasak a hriat thin hlalar le tluang tlam ho chu a per rem thiam le to ti thei ani loki chera a hian Central State Farm an thina Central State Farm chuan an hun pui puza hi an hmang thina heti hun lai hian Central State Farm hi an la lian boka an puza hun alo thlen to chuan aro pui thei ang berin an lom thin ei tur chi hrang le in ti hlimna chi hrang hi khotlang mi pui te tan an buat sai thina kumdang ang bokin an puza chu kumsang khazakwa somsari pakhat chuan lom tumin anin buat sai le mupa chumi huna zai tur chuan Central State Farm chuan Lallianmawia Pachuau chuan on som ve tatlat maya an somna chu ti hlo thlingin apa chuan awa hruaita a azai hun alo thlen chuan stool chunga mi pui ma a chuan an thut tira heti a thut hian a ke chuan leichu alarap phathame ulawa tringtang chu a ko ve ran maya a malama tanga en chuan tringtang chuan a hli a hne hle a thut thlenga ke khaiwa chung chuan a han zai ve tamaya Central State Farm an ho tu tele mi pui kal khom chuan an lomin mak an ti hle a hetianga no pangte tringtang tum thiam mai po ni lo mi pui ma tringtang tum chunga zai hi kan la hrengai lo Lallianmawia hi midang lam tak ala ni nge yang an ti ta huai maya heta azaya wang hian Central State Farm ho tu te chuan loman thatok tak an siam saka hi zai lama alom mandon masak ber ani aron lei kang chho zela Middle English School lakal meu chuan tringtang per chu thiam to takani an sikul ti puini khuwa hian zai tura an voucher ber le an kauzin ber ani chhauta a high school lu chho phei chuan anau pang o po zoya ronin siam puitling o alo nei chho taboka azai po angai nom tran ta hle a zai hi amalama kan soito angkhan a pe em maya high school akal china phei hi chuan le khazir le zai chu azir kop ti thei mai tur khop hian azai na sa in aril ruwa po le khazir nge angai poimo jok zai ti tur khopin ada poimo chhauta a Middle English School atanga an soloist ani na chu high school a po chuan a chom chho ta zela pol kwa le pol som azir chho atang phei chuan zai chau ni lo hlaphua te chu alo ti chho tran ta hiala kumsang khazakwa somsari pakwa khan a hlaphua masak ber
mang tha di te ti chu a phua ta nge ani metric pass nu pu a zir chho lai chuan hla phua le sak lam te chu a bei chho na sa ta hle a zai hi nuam ati em reng mai ani zai tura an som te hian athi hlo cham ngai lova ti hlo cham anekin zai tura an som te hi ama hi alom zok emo ti tur khopin zai hi nuam ati ani trum khat po pu a zir lain an college chuan function an nei dona solo du apiang in report tur an ti awang chuan ani zai ngei na le zai nuam ti em reng mai lo ni bok nen zak rutak chung chuan a hming chu a pelut ve taringot maya a zai hun a lo thlenga a han zai chuan an hotu tele azir pui te chuan thiam an ti ang reng hle maya a seilen na khuwa po hriat tham lo chuti a han zai ta mai le an rin aya alo thiam ta viau mai si chu mak ti enin an en ta hial hloma chuta tang chuan an college in function an nei rengin zai tur chuan an ruat ta zia mai ani ti chuan kum thar kum sang kha zakwa somriat pahnih chuan mizo zai mi inzom khom mze chuan beat contest air ground na mizoram pum huap chuan an bot sei don ti a hria a chuta chuan telve zai a rela a hming chu a the lut ve le ta a zai hun alo thlen chuan introduction pe masa in tlongra thanglam ai o in ka han zai ange ati te a thian pa laltan pui tau chong hla phua nem ten ka choi nang che ti le ama hla phua pian cham lom na hla chu asata a mi pui kal khom le mze ho tu te chuan thiam an ti ta em maya chutianga thingtlang mi aron chor chuana po hriat lo zai thiam ta em mai chu mak ti enin an en ani deuh berzok hialani hemitum hian solo mel singara athiam bera an thlanga lom man certificate le poisa fai cheng zatni adong ani heti ang lo ni ta ka chuan mi hriat chu a hlo chhove don tran ta viau maya fakder tu po a mu chhove ta noka kum sang kha zakwa somriat pathum kumtir lama chuan all india radio aizol station a chuan okhung na hun a mu ve ta hlo maya heta hian hla paruk akhunga chungte chu pian cham lom na hla nem ten ka choi nang che don thiam a har thiana mang tha di te kangai thiam lo ti le I thliak du nang ti hla te an ni heti radio a khung ta ka chuan hlathan hun chu aron lua chho ve ta fo maya khati hun laya rimoi lam chanchin bular em mai lelte weekly po in kar tina lalar top 10 atar chua a hla te chuan top chat aron ho ve ta phawa all india radio a hian a thi ma me ni som panga sang kha zakwa somriat panga khan hla arikota chungte nen chuan awa in hla som li chuang lai arikot man ani keseta hian hla som nga paruk arikot mana ma se heng zinga hian a keset ma saber rami hla te kha hlanga ti lo chu asak non le hloma wangin asak non chiar tel lawin awa in hla sang somli pasari arikot mana heng zinga atam zok chu ama phua ani hla hi awa in athluk riat puichin somli pariat a phua heng zinga panga te hi pathian fakna hla anni athluk riat pui lem lo a om nuala heng ho hi atlang puin pathian hla anni hlom ala phua athu le athluk kan riat chian pui man tak lo then khat te chu january nili sang kha zakwa somriat pasaria phua rin hlel na le boina pelin ti te january ni somni panga sang kha zakwa somriat pasaria phua o mangai na top lovin ti le puar ro kiem lawan athlu ka siam puar ro kiem lawa u puar thangkungan radio asak o mangai na ka soining theilo ti le chatuan nun na petu ti hlate hlamoi kan hlan che ti hlate anni keseta siam all india radio hlathan huna a mingte arik ve tak fo nu chuan keset siam aril ruk ve ta dewa heti hun lai hian keset siam te ala har sa ema manin sumle pai nei boxi lo chuan mir thei chung ko atanga seilian
Lallianmawia te ang tan chuan keset siam ve du eng ang ma se sum om miao lo awang chuan phungbom som lo thei ani talawa pulal lian thanga valtea auto recording nei tu hne na chuan kalin keset siam sakve tur chuan a handil ta chot maya ama ero chu tilutuka lar alani lo awang chuan puvalte chuan lo narin tun aya intilar phot tur chuan thuron alo pe a khati hunlaya rimoi ziana chanchin bular lelte weekly nei tu pusi din thanga chu keset siam adu ve to thule ati dan da pui tur chuan angen le ta chot maya pusi din thanga chuan alo phur pui em maya auto recording nei tu pulal lian thanga valte chu abiak pui le ta wata heti hunlai hian rampum huapa alalar lutuk lo awang chuan puvalte chuan aris ngam lova alo uk sak thadu lova bedong mai lovin pusi din thanga nena an biak to hnu bo chuan a thian pa marawanen puvalte chu keset siam an lo vadil thale a chumi tumpo chuan puvalte chuan alo nar le ta a moite po chu a bedong ru ang reng hle man nge ani van nei thlak tak main puthang luaya aizo radio house nei tu chuan azai thiam zia alo mu mai hau lo mai studio pa ngai po ni lo an ma ni studio phua chop mai LZ recording studio ti ming an phua chuan keset chu asiam puita a keset minga chuan a thian pa laltran pui tau chong phua nem ten ka choi nang che ti chu an mangta a hemi kum hi kum sang kha zakwa somriat pali ani he keseta hian hla som pali anda a chungte chu nem ten ka choi nang che fam chan ma chuan zan lai thli film dot leng an sel I thliak du nang itan mangai na mithla in ka mu che ngai zuali nem ten min choyang che ngilbik su rin pui di fu te kangai thiam lo naw te thar lom na pian cham lom na le don thiam har thiana ti hlate ani he keseta hian heti hunlaya zai thiam ron lar chho ve mek h larin kiminen la in chang pakhat ama moite phua fam chan ma chuan ti hla an saduna ahnua h larin kimin keset asiam ve po in moite hla phua tho la in chang dang rin omna iwong zelang ti chu h larin kimi kesetami tur hian asak pui vele nge ani he keseta hian ahla phua masak tha ho chu ada kim hle maya heng ahla tha ho hi radio athun zui boka zanlai thli film ti le dot leng an sel ti hla chuan radio top chat aron khai chho ngal tamaya he mi hnu atang hi chuan athi ni thleng khan rimoi khovel atang chuan hoi kir zai arel le talo ani hetia aron lar chho tak hloya chuan lelte weekly editor pusi din thanga chuan auto recording nei tu puvalte chu biak pui le in mana khan keset hi siam ro u hei hi chu a style adangin a hla hi a thalom sia lar ngei tur ani ba ka keset shal tlaber tur ani ang kati kha pulwaya te po in an studio phua chop mai maya an record sakpo sang chuang an thal to a hla hi a thasia mumal takin I record sakte ang ti in puvalte chu a hril le ta a heta zet hi chuan puvalte ri ru po chu adang ta a ama a hlau ber ni omalang chu ama moite ala lar vak silava aris ngam lo kha ani deuh mai mela tuna chuan alar ta boka a hlau thon chu adang ta a keset studio mumal lo chunga lo record saktu pulwaya ten an huat pha mai chu a hlau ber alo ni ta zoka ma se moite chuan heng lo po hladang tha alanga thu a soita ka chuan puvalte ho chuan auto recording studio a chuan recording chu an tran chho ve tangal ani he keseta hian zanlai thli film ti le dot leng an sel ti chu a keset masalama tel to ni ma se ama moite hla chuam ani awang chuan tel le ani ta thawa zanlai thli film ti hi
a keset mingatan amang tak nge ani he keset hi kumsang kha zakwa somriat panga asiam ni in hla som pali thau a oma chungte chu zanlai thlifim lalte thlialo tlei tiri katong ta che bia thudi naute tharlom na ka thian rin dot leng an sel se thudi kan hla na che min hnem la ni te ka thai mam pui ti le dingri la hlimlai ni ti hla te a ani kumsang kha zakwa somriat panga chho tho hian a keset pathum na di fu te ti chu auto recording studio changbok hian ti chua le ngal wat ani a hei po hi hral akal le hle a ama zonga mi ai khan hral atla zo ke mo ti hial tur khopin hral akal nia soi ani he kiseta hian hla som pali thau a oma chungte chu hlotlin lom na phelai vorin ila mang nu thai chang hnu en chim lo in then boya ngai lo then ni kol eng di fu te zantlaya ka lo le ngang md katan than mel tra pian cham lom na ka ngai thiam lo ti le ngilbik surin pui ti hlate a ani ngilbik surin pui ti hla bik hi atluanin he ke seta hian aleng ve tak lo awangin chang khat le athun hon chau da ani a ke set siam le huna da tura ruwa manin an da tha ama ero chu a ke set nun hung ber duat lai ate ti an siama khan an da ling le talawa vo in thleng hian he hla bik hi recording pa ngai takatanga ti chua mu tu le ngai thlak tur a talo ani a ke set siam nun hung ber chu duat lai ate ti ani he ke set hi sangkha zakwa somriat paruk kum top lam a thi ma khan a zo fel man rama he kiseta hian hla som pali bok a le chungte chu duat lai ate nem ten ka choi nang che jeni tel velo kalung len itan lom na itan mangai na min hril ve ta che fam diarrhea lan chang zauta fur kho thiang eng min tu arem thuai se mampui ngai thiam ro keima wangin thachung chuangi pial ram moi ti le nun hlui ngain ti hlate a ani khatia keset asiam khan cheng sang ni zel keset pakhata tang khan a hlo ve keset pakhat hral tang khan cheng thum zel commission a bok ani a keset siam ma sakapiang mai kha hral akal e ma wangin auto recording nei tu te hian keset hi an siam pui deuh mola ani la in hla alo nei theizel mai bok nen akum zon zat ti thei deuh tho chu aya la jing ma in an siam chhauta mol mai ani ole heti chin hi tun trum episode tan chuan ni le ta phot mai sela episode le peka chuan alar wang lai bo ruak a hu hang le pathiana pian tharna lo chan chhau tak dan te ron soi kan tum le don ania thlir tu le ngai thatu zong te in vai chunga lom thu kan soye